Infinity Design and Construction hi i mamawh hunah i lo hmang tangkai ve dawn nia. Distributor for LG, D3 Business Enterprise. Honda Big Wing lirthei zawng zawngah cheng singkhat sanghnih zariat discount a awm a, he discount hi kum 18 atanga kum 25 inkar ten an claim thei a ni. Thlado Green Tech chuan in tinin power kan hnianghnar theih nan rooftop solar scheme chu ngawrh takin an thawk tan ta. Rooftop solar rawn apply ve rawh le. Yamaha Ray ZR125 Hybrid. Chibai u le, vawiin hi June nili 2024 thawh leh ni a ni a, tunah hian Sairangah kan awm mek a ni. Hei ka bulah hian Sairang khawtlang hruaitute an awm a, Pu Sangroa hovin hei eh an uaime hruaitu fel tak tak te nen tunah hian tilai hian kan awm mek a. Sairang khua hian tun kumah hian tuilian an tuar nasa khawp mai a, hmanni kan chhiat tawhnaah khan Sairangah hian tlawng a lian chiam mai a, chuvang chuan in tam tak a chhia a, in tam tak luah theih lovin siam that ngaiin a awm a, mi tam takin an in leh lo an tlan chhuah san a, an tlan chhiat san a, chutiang chuan chu harsatna chuan vawiin thleng hian a la bawh buai hle mai a ni a. Sairang chhiat tawhna hi kan rilruah kan hre reng a, amaherawh chu kan chhiat tawh dan hi nunna tam tak kan chan a, Hlim en leh mel thumah te chutiang chuan hmun hrang hrangah khatiang khanin lei min avanga harsatna tawk tam khawp mai a, chungte chu kan han cover kual a, tin kawng lei min avanga kawng block avanga harsatna thleng te ih khang te kha kan han ih cover hmasa report te kan siam a, tichuan hei tunah hian helai hi kan thleng thla a ni. Vawiinah hian helai kan thlen thlakna chhan hi tanpuina sem tura hlan tura thleng thla kan ni a. Kan sawi fiah lawk anga tun chhiat tawhnaah hian Zofa hmun hrang hranga awm te kan tang rual em em mai a. Ralkhat atangin media te lo tha tawh a, Aizawl khawpui leh a chhehvela harsatna thleng te engkim mai kha U leh nau ten an lo hre ve vek mai a, tichuan hetah Australia atang te, ten Singapore atang te, khang atang te leh Mizoram chhungah pawh Aizawl chhung nge atang pawn hei te hian ka rawn hnatlang ve teh ang rawn tih kha an awm thin a. Tichuan keini hi a hlantu tura min rawn ngen thin a, chumi hlan hna chu vawiin atang hian kan han tan dawn a ni a, hei Sairangah hian bul kan han tan ang a, chutiang chuan hun kan hmang dawn a ni a, hmun hrang hrangah kalna tur a tam khawp mai. Chhiat tawhna hmun hrang hrang hi kan han kal ngei ngei ngai nia kan hriat hi kan han list chhuak thin a, 10 chuang 11 bawr vel niin ka hria a, chung chu kan la suar tluan ang a, ni khata tih zawh mai chi pawh a ni lo. Chuan Sairangah hian Tun ṭuman chhiat tawhnaah hianin an tui lian tawn khanin record a break a ni. Chuan in tam tak a ti chhia a, hei kan hnung lamah pawh hian in pakhat tah hian a chhia a ni. Tihian hei a awn bui tawh mai a, chhak lamah khian hruiin an pawt ringawt mai a, an pawt ding a ni. A chungte hi tha taka han chhiah An duh a, amaherawh chu an la lawn ngam lo a ni. A chungah hian an la lawn ngam lo. A ban te hi a tliak a, hei a inhnuai lampang floor phei chu a chhuat hi khutah kawrah khuan a tawlh thla daih tawh a ni. Hetiang hian he in pawh hi a sawp nasa hle mai a, repair leh chi pawh a ni lo a ni. Hetiang hian Sairang khuaah hianin tuilian tuar an tam khawp mai a, an rawn list chhuah Chu hemi a Sairang khaw bikah hian chhungkaw kua vel an rawn lihsin ka hria a, ih then chu in chhe vek tur luah leh ngaihna awm miah lo hei kan awmna bula mi ang chi hi thiah darh vek ngai ang chi kha in eng emaw zat a awm a, chutih rual chuan han repair a ah retaining wall leh eng eng emaw te an tiang kawmthlang te han dawl that a. Khatiang anga a bang te leh a chhuat te han siam that a, han luah luh leh mai theih tur anga kha in eng emaw zat a awm bawk niin kan hria a. Chutiang chuan khang kha tanpuina turin hmun hrang hrang atangin pawisa an rawn thawh khawm hmang hianin hei kan han sem tan dawn a ni a. Ih pawisa rawn thawh tu te hi tuna kan dawn chin leh kan kut a rawn thleng chin hi han sawi chhuah ve hrim hrim tha ka ti a. Australia Melbourne Matu Baptist Church te hianin cheng Singhni leh Sanga an rawn thawn vang vang a, an ti lawmawm hle mai. Kan rawn hnatlang ve duh a hei hian a tul angin tikhan min lo sem sak dawn nia an rawn ti a. Pi Duhkimi Thansang and Sons Ahuja neitute ani hian cheng sing khat a rawn thawh vat bawk a, lawmawm hle mai a, tiang chuan a tul ang angin lo hmang rawh u a ti a. Tichuanin Australia tang tho hian Reverend Bawikhaw an ni hianin an rawn thawh hnem khawp mai a, cheng singa sanga leh 20 a ni a. Ih Australia pawisa chuan cheng sang khat a ni a, kha kha India rupee a han chantir khan chuan singa sanga leh 20 lo tling chho daih a ni. Chutiang chu a ni a, kan kutah a rawn lut tawh bawk a. Singapore atang hianin Mizo nula ho khi an ti tha thei em em mai a, tianga chhiat han tawh reng reng hian Sum leh pa in thawh khawm a, e kan rawn che ve dawn e hi an rawn ti vat thin a, an ni hian an rawn thawh hnem khawp mai a, ka kut a rawn lut hi cheng nuaih hnih Singkua 20 zanga 18 a ni a, tichuan Singapore atang tho hianin i A Sanga leh A Diki te pahnih hianin an pahnih hian thian dun an nih ka ring a, unau emaw thian dun emaw an nih ka ring. Anni hian cheng sang sarih zaruk 33 min rawn thawn bawk a, a vai hian cheng nuai thum singkua 71 ih kan kutah hian a rawn lut tawh a ni a. Tichuan rawn kal mek tur te pawh hi tunah hian a la awm a. E hetah Israel atang pawn min rawn bia a, kan rawn hnatlang ve dawn e. E kan zo fa unau te i tawrhna chhiatna kan lo thlir ve zel a, e kan tih theih ve tawk i hnatlanna tlem azawng rawn thawn kan tum e an rawn ti a. Tichuan kan la inbe chho zel turah kan ngai a, a tul angin chungte pawh chu kan la buaipui ang a. Tin midangte pawn an rawn ti duh nih chuan Kha kha kan la buaipui tel zel turah kan ngai mai a ni a, hei kan kutah Pathianin dah ve tlat mai si a, he kan dil ni miah loin leh kan sawm pawh ni loin ti hian keimahniah hian an rawn thawn a tikhanin he kan kalna te an lo hmu a, a kan rawn thawn mai ang chu, khawngaih tan min lo pek sak ruan tih chuan ai han tih chi ni lo a, ti hian kan kal dawr dawr rih phawt mai dawn tihna a ni a. Tichuan veng hrang hrang veng 12 vel bawr ah kan kal a ngai turah kan han ngai a, chutah chuan hlim en te tin mel thum te pawh khan la tel vek ang a, saw ti lai ai bawk thlengin khatiang khan ih heng tanpuina lo thleng a hi a sem kual hna tun tum chu i han thawk phawt mai teh ang kan ti. Ni thum ni li lai buaipui a ngai mai thei. Tin pawisa han sem dan tur pawh hriat thiam a har khawp mai a, hei heti lai hian ka pi te in hi tunge ni hming kha? Pi Mary te in hi hei ti khawp hian a chhia hei phei hi chu i han repair leh ngaihna awm tawh miah lo khi a ban te pawh khi khilaiah khian a tliak a, a thlang lam atang hian i do ngil teh ang pawh ti dawn ila a ban te chhak lampang thleng hian a tliak sawp a, tichuan a thlang lampang phei khu chu a tliak a ti khuanin hei a awn bui tawh mai a khilaiah khian hruiin an pawt ding ringawt a nia, hetiang te leh Tlem a han chul mam leh deuh nawk nawk a, a chhuat te pawh han siam that leh deuh nawk nawk a han luah mai theih te leh hetiang hi chu a dan a dang leh daih mai si a, tanpuina kan pek rau rau ah pawh khan ang khat a han hrut rual ringawt mai a, entir nan cheng sang nga theuh in aw han tih ngawt mai a kha a fel chiang ka hre bawk si lo a, khatiang a han zir chiang tak tak tur khan khawtlang hruaitute kutah hianin innghat ta zawk mai lang tha in ka hria a. Chuvang chuan khawtlang hruaitute hi phung bawmah i kan han sawm a, ni hi ka bula mi hi Pu Sangroa a ni a, ani hi Branch YMA ah Sairangah hian President a ni a, helaiah hian Pu Zotea a awm a, ani hi Disaster Management Committee an ti a, Disaster a awm reng rengin ani hi Chairman a nihna angin ti hian vawiinah pawh min rawn pui vat. A fel hle mai. Tichuanin Valtea, Valtea hi Treasurer a ni, Branch YMA ah. A fel hlawm khawp mai hei. An hna tul kalsanin vawiinah min pui. Mahnia ani hi Executive Member a ni, a fel khawp mai a. Hei a inthlahrung lek lek a, khitah te khian a lo chho a, kan ko thla leh lawp lawp a ni. Awle engpawh ni sela, tun tum tuilian tuartute. Chhungkua an tam khawp mai a, a tuarna zual an thlan chhuah hi Sairang bikah hian chhungkaw pakua an awm a. Chumi chhungkaw pakua zingah pawh chuan tuarna leh zual an awm ta a ni. Hei tuna Pi Mary te in ang chi hi maw tih ngaihna awm tawh miah lo thiah ngei ngei ngai, thiah sawm vek ngai tin helaiah hian sak leh chi pawh a ni ang em ka hre tawh lo. An rilru buai ni. Khatiang kha Chhungkaw engemaw zat an la awm leh ta a, thenkhat chu han chul mam nawk nawk a, engtin tin emaw han tia khawtlang te nan puihna te nen han luah luh leh mai theih tur ang chi khan awm dawn tho a ni. Tichuan, Sairang Dintharah hian chhungkaw hnih a tuarna zual a rawn thlan chu an nei bawk a. Tichuan, a vaiin chhungkaw 11 helai Sairang ruamah hian an awm ang a ni ta a. Tichuan, hei Sai an kutah hian kan hlan tawp mai ang. Keini chuan khatiang anga an tawrh nat dan te hei hian a tuarna deuh zual a, ani hi tlem chuan a ziah deuh han tih tur khan chuan kan survey hman bawk si lo va. Cheng Singruk hi Branch yma kutah hian kan hlan tawp mai ang a, anni hian tul an tih angin lo zir chiangin heta tang hian tanpuina Helai tlem i bel hnem deuh hlek teng a, an ni hi chu ti hian hei teh hianin in ti ve ila a han ti ang tur kha an hrethiamin kan ring a, aw tin din thar thlengin an kutah hian kan hlan ang a, tul an tih angin an ni hian an lo hlan chhawng ve leh mai tur a ngai lang chang a tiraw Sauro le an hlan che aw awle. Tun tum tui lian hi a chim a sang khawp mai hei helai I tile bang hi hei a eng tak zual a awm hi inrin raih hi hei hi a chim phak daih mai a ni chim phak daih mai a tichuan helaiah hian helai vawk in pawh hi vawk in chhuat khi a chim pil phak a ni tichuan han hawi ta zel ila ral leh lam saw kan hmu thiam ang em aw hnah Saw chirh ina a bawh, khami tuinu chirh ina a bawh paw thak mai awmna chin zawn saw kan hmu thiamin ka ring. Sawng saw tui lian hian a rawn chim phak a ni a. Kum dang zawng zawng aiin He tui lian ina a chim hi a la sang lawr lak a ni an ti a, Pu Sangroa te pawn ka hriat theih tawh chinah chuan hei aia sang hi la awm lo reng reng an ti tawp mai a ni. Chung chu tun tum tui lian ina a rawn chim dan a ni a, buaithlak ang reng khawp mai a, khaw chhunga in tam tak ti hian a ti chhia a, an mang ang a, an buai hle mai a, tiang khan tanpuina pawh Hmun hrang hrang atanga kan dawn khawm, tling khawm atangin cheng sing ruk kan han hlan a, kalna tur a la tam si a, kalna tur veng leh khua a la tam si a, aia tam han pek pawh kan chak viau va, amaherawh chu khati chin kha a tawkah kan ngai rih a ni. May ni 27 zankhua ruah sur A tuk May ni 28 a tui rawn lian chho zel ina a chim chin kha va hre ve hrim hrim teh ang kan ti a, hei hi 2070 kuma a chim chin DMNR ina an lo chhinchhiah a ni. June ni 13 2070 kha Sairanga tui lian record awm tawh ah chuan mahni ami ni lo tun hma zawnga awm tawh ah chuan a chim san ber a la ni an ti a, 2070 June ni 13 khan helai an phunna lai hi tuiin a rawn chim phak a ni, rawn chim phak a mahni May ni sawm pas May ni 27 zankhua a han sur ni 28 velah kha chuan helai vel hi a rawn chim pha ta daih mai ni. Tichuan helaiin han hawi kual ta ila, saw laiah sawn Rural Animal Health Centres a awm a, saw laia skirting te saw chim vek a ni. Chuan helaiah hian Flood Warning System an ti a, helaiah hian Flood Warning System hi An lo dah ve thlap mai a, Irrigation and Water Resources Department in an lo dah a ni a, hei hi a awmzia chu mihring tana hlauhawm tui lian a rawn thlen dawn khan heng lai rawn chim pung pung hma khan hei hianin warning a pe ang a, tichuan khi ti laia khi horn an dah khi. Khi pathum lai an dah khi piah lamah sawn an dah em ka hre lo a ta tanga lang lang chin ai chuan Khi pathum a awm a ni maw? Khi khi a rawn ri tut tut dawn a ni. Alarm ri ang hian. Alarm ri ang khan a rawn ri nasa mai dawn a ni. Tichuan heng lai mite hian e kha tui lian hlauhawm a rawn thleng dawn tlat mai, i insaseng teh ang u tih nachang an hriat theih nan chutiang a dah chu a ni. Marawh chu hei hi tun tumah khan a ri miah lo a ni an ti a ni. A buaithla ang reng khawp mai a, an khawl dah hi a chhe ta nge ni, hman hma hma in a chhe ta nge ni a, an dahna hi rei fu tawh si a, tiraw Pu Sangro, engtik engtik vel an dah tawh nge? Kumin kum tan tir khan an zo in ka hria. Kumin kum tan tir vel maw? Tichuan a ri tur a ngaih kha ri ta si lo a, tiraw? Awle eng pawh ni sela, Khami tui lian khanin helai hi nakinah chhinchhiahna te pawh an la siam duhin ka ring a, chutah chuan hei helai helai hi a rawn chim phak a ni an ti a, hei helai kuar kak hi lungrem helai kuar kak hi tichuan chung chu thil awm dan a ni a, chim sang vet vet hle mai a ni. Sanghnih 17 June ni 13 a A chim a kha rawn khum chiang vet vet khawp mai hmani ruah sur turu buru lutuk kha khatiang kha kan la tawn ngai loh a ni a, eng pawh ni sela ih tui lian hi kan tawrh hun tui lian thlen hun hi a tlangpui thu in August thla te hi a ni mah mah thin zawk a, tun kumah chuan May thla ah tui a lian chiam mai a. A sap ṭawng takin hei a climate change an tih hi a nasa ta hle mai ni te pawh hian a hriat theih a, he khawvela la cheng mek te hian kan environment kan humhalh that a ngai a, sik leh sa siam tha leh tur pawhin mawhphurhna kan nei a ni tih hi hre thar leh ila a tha awm e. Engpawh ni sela Pu Sangro tun ṭumah khanin engzat nge in luah ngam lo a inthiar chhuak Engzat in nge tuar a tlangpui thu in a detail deuh te in lo nei em ka hre lo a, a tlangpui min han hrilh ta che. Ka lawm e. Ami an chhinchhiah ah tak hi chuan in 53 chenna in hi chhungkaw 53 hi inthiar chhuak an nia. Chu bakah chuanin English medium sikul pakhat hi a chim pil bawk a, tin mandir Awma saw kan piah lawkah sawn Mosolman biakin mosque a awm bawk a, chu chu chim bawk a. Chu bakah chuanin hemi veng Anganwadi pakhat hi chim bawk a ni. An vaiin chenna in chhungkua hi 53 an niin chung mandir leh sikul leh Anganwadi te nen chuan 57 hi a chim a nih chu. Aw chutiang chu. Tin chu bakah chuan a thentei chu hei in kua vel hi a tuar zual te ah kan ngai a. Heng zingah hian in ngai hi luah tlak tawh loh ih tui lian kam lamin a pawh chhiat te, a pawh thluk te, ah khatianga an choka lak tak daih te, ih a chhuat chim te, eh chhuat foundation retaining wall chim vek a, a in tha pul si a chhuat chim vek ang chi te khang te kha a awm a, ah chung ho te ah chuanin pakua hianin chhungkaw kua hianin an tuar zual bik ang hian a lang a ni. A bak hi chu an tuar viau chungin a then te chu I khawtlang leh thenrual tha ten an han do tha nawk nawk a, rem rem angin chenna tur dang nei ta lo chu tikhanin invawm lut nawk nawk te pawh an awm bawk a ni, chutiang chu kan dinhmun ni e. Pakua inthlan chhuah zingah khanin tuar zual an la awm leng a tawrh. Aw, khatah khan panga kha tuar zual luah tlak tawh loh kan tih ang chi khan awm a ni aw. Tichuan a nih leh Sairang Dinthar lama mite khan tuarna viau em? Tuarna ve tho a saw, inkhat saw khawtlangin an sak an do that sak a, engtin tin maw ni, in dang nei lo sawn an nih vang chuan luah lut a, Pakhat saw a chhuat a chim vek bawk a, chutiang chuanin a tuar zual chu an branch president hnen atangin chung chu kan dawn a ni e. Awle awle e, tilaiah Sairang branch yma te kutah tikhang kan hlan a, a sem dana pawh kha i enge niin ang pat pat a tih hleih thei ni lovang, then chu in chan tawp tur te an ni a, a then chu han repair han luah leh mai theih tur te pawh an ni khalai khan anni hian a bithliah kha chuan siam thiam turah ngai ta ila, tichuan Sairang Dinthar lampang te pawh An kutah hian kan hlan tel vek a, tichuan cheng sing ruk kan han hlan a nia, aia tam hlan theih kan chak khawp mai a, amaherawh chu kalna tur khua a la tam si a, veng a la tam si a, min hrethiam ang a, tiang chuan tilai hi kan rilru an awm reng thin a, kan thleng thla lawk thei lo a, hmun dang kalna tur a tam si a, anni pawn min lo hrethiam viauin anni pawn min lo hrethiam hram hram turin kan beisei a nia, engemaw han sawi chhuah duih la nei em? A nei nei e aw hei. Pu Vana te min rawn hre reng a, kan lawm khawp mai a, khawlum hnuaiah hei tunah pawh hian dik a dik chuanin Thermometer ah chuan 37 vel a nia, a lum teh mai a ni hetiang hnuaiah min rawn hria a, inchungah lawmthu kan sawi a. Tin hei Zoram hmun hrang hrangah chhiatna a tam a, keini pawh hi kan tuilian ina chim leh kan chhiat kum ber chu ni chungin nunna chan kan awm lo hlauh a Pathian zarah. Chuvang chuanin nunna chan te thlanmual chim te an awm a, chungte tanpuina tam tak lo lut pawh chungah chuan lut vek tura kan ngaih laiin nangni Pu Vana te zarah hetiang hianin tanpuina lo lut te kan beisei lo leh kan rin miah lovin tiang hianin hetlai kan khawtlang tuilian tuar te hnenah tanpuina thahnem tak mai rawn lut hi kan lawm khawp mai a. A petu Singapore lama mite, Australia mite leh Zoram chhunga mi zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, tin hetlaia A lo sem sem tu Pu Vana te a chungah hian lawmthu, min hriat rengna hian lawmthu tih tak zetin kan sawi a ni e. LG hi kumkua a zawn a World's Number One OLED TV brand nihna hauh mek tu a ni. OLED Eye Care a hman avangin picture quality a fiah tha bik a, colour a mawiin mit tan a hahdam bik hle a ni. Alpha 9 fifth generation processor, AI Picture Pro, Dynamic Tone Mapping Pro, Immersive Surround Sound, LG ThinQ AI technology a hman avangin internet nen hman a awlsam bik a, connectivity a chak bikin features leh sound a tha bik hle a ni. Distributor for LG, D3 Business Enterprise. Honda Big Wing lirthei zawng zawngah cheng singkhat sanghnih zariat discount a awm a, he discount hi kum 18 atanga kum 25 inkar ten an claim thei a ni. Hei mai bakah hian CB350 RS leh Highness ah kum bithliah awm lovin cheng singkhat discount February ni 24 thleng a awm dawn e. Heng kan bike CB300R, CB300F, CB350, Highness leh RS ho te hi loan in an lak theih vek a. Two wheeler industry a hniam ber leh awm chhun ni turin a pung interest hi 6.20 percent in kan pe chhuak e. Tunah hian ITI veng thlan mualah kan awm mek a ni. ITI veng hruaitute ka bulah hian an awm a, helai hi ITI veng ITI mualpui thlengin an rawn hmang vek a ni. Tichuan he thlan mual hi nasa takin ni 27 zana zankhua maia ruah sur khan a ti che nasa hle mai a. Ni 28 zing an han tho an han hawi vel chu an thlan mual hi lo vung dep dup mai a, tichuan kuang tam tak a lo tawlh chhuak a, ruang te pawh seng hawi ngai khawp tur chi a ni hial ang, a rapthlak hle mai a, helaiah hian mitthi chhungkua ten ih eng nge ni an chhungte an hre thar leh a, an thlan khatia a han chhia kha. Ih, an sun thar leh a ni ber mai. Rapthlak khawp mai a, hetiang hi veng hrang hrangah a awm a ni. Tun tumah hian hetia chhiat Mizoram in a kan han tawh takah hian hmun hrang hrang atangin tanpuina an rawn pe tliar tliar a. Tanpuina tlem azawng khatiang khan heng kan dawn khawm atang hian i hlan teh ang kan ti a ni. Hetianga sum rawn thawhtute hian Mizoram hi an hmangaih a, kan chhiat tawhna hi an chhiat tawhna a rawn pawm ve hmak a, a then chu Australia atanga kan dawn te a awm a, a then chu Singapore atanga kan dawn te a awm a, tunah hian khutah Israel atang te pawn rawn thawm thawn an tum mek a ni. Khatiang khan hmun hrang hrang atangin pawisa hi kan dawng a, Aizawl khawpui chhung atang pawh hian min rawn pe an awm bawk a, chutiang chuan lo sem chhuah tawh leh lo pek tawh te pawh kan nei a, tihhmaih te pawh awm palh thei a ni a, chutiang chuan ngaihtuahna fim tak nen hma kan la chho dawn a, vawiinah hian veng tam tak kan tlawh thei lo vang, helai vengah hian an chhiat tawhna hi a nasa em em mai a, hei kan hnung lamah hian thlan mual uan an ti mai a, mual uan tah hian a awm a ni, helam hi chu a hlui deuh tawh a ni a, tah hian thlan tam tak a chim chhia a. Thlang lamah khuan tikhian an tawlh khawm a ni. An lo seng hawi nasa tawh a, thlan lungphun te an lo thiar chhuak a, chutiang chu nasa takin an lo bei tawh a. Helai mual uan a ni a, tichuan helam hi mual tu a ni. Mual tu ah hian a hmar lam dep saw a hek nasa em em mai a, tichuan khulai khuan a tawlh thla a, khu. JCB in tunah pawh khawn a hai mup mup mai a ni. Engtin nge hman lak zel dawn, engtin nge an tih dawn tih kha ih eng nge ni hotute hnen atang pawh hian hriat kan han tum dawn a ni a. Hei ka bulah hian Pu Lalthanliana a awm a, Tochhawng a ni a, kan unaupa a nih chu kei Vanchhawng ka nia. Pu Lalthanlian Tochhawng Local Council Chairman a ni a, ITI hi Local Council, ITI Local Council hnuaiah hian yma Branch pahnih a awm a, ITI Branch leh Mualpui Branch a awm a ni tih kha han sawi tel ta ila. Tichuan helaiah hian Pi Tluangi a ni hi tun an chhiat tawh thilah hian pawisa vawngtu, Treasurer, thil tifeltu ah a tang a ni Pi Tluangi. Aw tichuanin Mathani LPS a kan thawhpui nu chumi nutei tiraw a nutei a ni Pi Tluangi hei kha in tawng chawp a ni. Aw chutiang chu a ni a Pu James a nia tichuan hetah khan Pu Pu Zuala Pu Zuala aw ka sawi vek lo mai ang aw. ITI Branch yma Assistant Secretary nia tiang chuan Branch yma hruaitute, Local Council hruaitute khi khi lamah te pawh khian an la awm Pu Rohnuna te pawh an awm a, chuan he lamah hian RF a a ni hi Zohabs ah kan thianpa hlun a ni a, chutiang mi chu a nia mi tlawm ngai mi fel tak mai hei min lo tawiawm a an chungah kan lawm hle mai a, eng pawh ni sela Local Council Chairman hian min lo dawn sak ta mai se hei an hma bak hi a la ko em em mai a. Eng chen nge ni than la thawh dawn kan hre lo va tihian pawisa hi kan hlan phawt ang tichuan eh cheng singhnih hi a tul anga inhman turin eh mi fel tak tak tena hmun hrang hrang atanga rawn thawh khawm atangin ka hlan a cheu aw. Kan lawm e. Tichuan hmain lo lak tawh dan te engtinge hmain lak zel dawn tin inchhiatna hi khawngaihin inchhiat in tawh dan hi han sawi chiang deuh hlek ta che. Aw thaw leh ni zing ni 28 zingah khan hei veng chhungah hian inkalpawhna chi hrang hrang kan nei chungah chuan min neuh neuh kan nei vang khan ah kan disaster eh committee te hemi local council hnuai hian disaster committee an awm a ni chung ho chu i thukhawm ang u kan ti a chuti mek lai chuan eh phone call kha kan dawng ta a tah chuan hemi thlanmual kan thlanmual tuna kan hman mek hi an min tih thu kha eh kan yma hruaitu te khan an rawn sawi a eh a nih tak chu nangni zawng lo zuk tlan thla ula a tul ang angin lo zuk buai teuh kan tia an zuk tlan thla ta a chuan Ta tang chuan an ni hi chhum lo chat loin an awm ta char char a. Chuan keini kha veng chhungah in luah ngam loh chhungkua 12 an awm bawk si avangin tikhan kan pherh ve khawp mai a. Chuti lai chuan theihtawp chhuain khawtlang mipuite support na kan dawng a. Hnatlang te khan an kaw tikhan kan ri sup sup khan che sung sung mai a. Chutah chuan thlanmual bik hi han khawih mai thei kha a ni bik lo va, a min kha a che kha la kal zel si a, tah chuan aah kan hotuten ruahmanna an siam a, All NGO leh Kohhran hruaitute nen khan ih kan thukhawm ta a, tah chuan a ih kan yma hruaitute nen ruahmanna siamin ih Local Council kaihhruaina hnuaiah hmai lang u hmiang an ti a, tiang chuan I hnatlang pawh kha kan nei lawk thei lo a ni. A chhan chu nichina kan sawi tawh ang khan a la che deuh reng avang khan i Khawih mai ngam kha a ni lo a ni. Khawih mai kha kan ngam bik lo a ni. Tah chuan i inrinni tun inrinni kal ta ni khat ni khat a nih chu ni khat khan kan han hnatlang ta. Tah chuan mi 700 chuang hnatlang kan thawk chhuak a. Tah chuan mi an tha em em a. Tah chuan ah tuna thil pek kan dawn ang tho hian mi hi an inpe a, an rawn lut ruih ruih a, chi hrang hrang a pawisa te leh a kain ten min rawn pe a, chutiang chuan khawtlangin he kan chhiat tawh ah hian hma kan la ho ni tih kha kan sawi hmasa duh a, tah chuan tunah hian kan sawi kar thel angem chu ka hre lo va, kan yma hruaituten an chhinchhiah dan chuan thlan hi 82 atanga 84 vel hi a khawih niin kan hria a ni. A chim kha. Aw, a chim a. A khi te nen. Aw, a khi te, a khi chu tel lo. Khi tel lo maw? Aw. A khi tel lovin a chim chin zawng. Aw, a chim chin zawng. A nih leh a chimah khanin ruang han lang heng huang te in eng nge a ni kha tiang ang rimchhia han khawih ngai si ang kha a tam em? A awm nual em? Tun dinhmunah chuan rin aiin kan nei tam lo ang reng a. Tuna a nasa lai hemi mual tu an ti mai kan uaim hruaitu ten helai hi ih a nasa lai ber kha a thuk lai ber a ni a. Tah hian eng emaw zat chu kan inphawrh a. A ruang pum angin. A ruang pum hi pali vel bawr pathum bawr vel hi chu kan inphawrh a ni ngei a na. A bak kha chu ruh ro kan tiang tawh kha kan han inphawrh a ni a. A kuang dang in siam leh mai nga tawrh. A kuang te kha kan siam kan uaim hruaitu ten an siam a tah chuan a tul ang angin ih a te leh a lian khan han buatsaih tah chuan kan thun ta a hrang hrangin khatia a kan phawrh a hrang hrang ang kha kan han siam chulai chuan saw ti lai ih kan thlan mual la pawl ah sawn aw tah chuan ah khimi ah chhungte rilru na lutuk te pawh a kan thawi dam thei dah lo maw tiin tilai sawn a huhovin tian kan phum anga an kuang kha a dawt te tein kan dah anga tah chuan hriat rengna lungphun te pawh siam kan tum a ni a hrang hrang ang khan maw. Awle awle tichuan hei a hna hi la rei dawn a ni eng nge ni tih tur la tam em em mai a nimin lamah te nimin piah lamah te an hna tlang a Chungah chuan thlan lung khatiang anga eh eng nge ni chim karah khan thlan lung an la chhuak a hmun him zawkah an thiar chhuak a chu ringawt pawh chu hau tak dawn a ni khatianga thlan lung in dah chhuah kha engzat vel nge niang a thlan lung ang zawng khan. A then hi chuan an la siam chiah lo a thlan hi a lung chiah phun lovin a hriat eng nge ni a chhinchhiah ang chi khatiang kha an siam a, a tam zawk hi chuan an siam tawh a ni a bik takin hei mual uan lampang phei chu a rei deuh hlek tawh a siam a ni deuh tlangpui tawh zawk a lungphun awm mumal taka siam a tu leh a thi saw He sawi kai loh theih a ni lova, saw saw che a, saw saw chu kan hman tuna kan inphum mekna mual a nih avangin ih a kan vannei kan ti dawn nge ni, saw saw chu a tawlh deuh zeuh chauh a, marawh chu en zui ngai tak chu a ni. Ih han hai a, han suasam ih ngai chi ni chiah chuan kan hre lo tun dinhmunah chuan maw? Aw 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 awle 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 helaiah hna hau tak an thawk a ni, thil khawih hrehawm tak mai leh Thil tih hrehawm tak mai pawh a ni a, he lamah chuan mihring ruang ah eng nge ni hun rei tak lei chhunga lo awm tawh te then chu a ruang puma lak chhuah te lo ngai a, phum that a lo ngai a, a then chu an ruh ro chhar khawm a, khatia kuang te zawkah te han dah a, saw lai sawn cemetery ang deuh buatsaih an tum a nia, saw hmun an la nei tha ang reng khawp mai an la nei zau a. Sawlai sawn a hlawm deuh hlek a khatiang anga han dah khawm te an tum a ni. An thil tawn hi kan hriat thiam pui vek lo mai thei. Amaherawh chu hei tunah hian hmabak tam tak an la nei a, kan pawisa dawn tling khawm atangin cheng singhnih kan han la hlan thei a, kan lawm hle a. Ruah bawhawk sur tam zia kha chu kan hre tho nat chungin heti tak mai thlan mual an chim ta hum hum mai hi tuiluan kawr Neih that tawk loh vang a ni thei angin. Aw ni pakhat e, a pakhatna chuan a nia, a chhan chu hei ni e, kan yma hruaitute leh helai thlanmual enkawltuten eng nge ni theihtawp chhuah an han siamah hian han en vang vang hian eng nge ni an yma te ruahmanna kha a tha lo ve kan tihna lam ni lovin thlan hmun te kha kan lo ren lo thei lo va tah chuan tui hawk luan kawr kan tih ang chi kha a awm ta lo va thin a na chutah chuan tui hi ruah an sur hian hemi tui hawk lo lut lam ni lovin kalna tur bik kha kan siam sak lo vangin khami thlan dup chhungah khan a lut a chuan A pan laiah khan chhuahna tur a rawn zawng a, chu chuan a hreuh darh ni mai hian a lang a tunah pawh hian. Tin, heti laia mualtu kan han tihah pawh hian tuitai put kan teng chi kha a chikin a rawn chik a ni hmun eng emaw zatah khan. Chuvangin aw kha chu chu a chian leh zualna niin ka hria a, keimahni mithiam kan ni chiah lo nangin ngaihtuahna lo kal hmasa ber chu tuitai put inah a rawn kalpui avanga a pan laia rawn inhawrh chhuak ni hian a lang ber a ni. Kan chhiat tawh chungchangah hian mite khawngaihna kan dawng nasa hle mai a. Hei veng thenawm te leh a hmasa berin ih veng chhung mite support na kan dawn that avang hian a hmasa berin lawmthu kan sawi ang a, ruahmanna kan siam ang ang te chhiat tawk chhung te a bik takin thlan chhia te ih kan ngenna te kan thil kaihhruaina kan han zam ang te min zawm sak avangin a hmasa berin lawmthu kan sawi ang a, tin Nichina kan sawi leh sawi hnu thil pek chi hrang hrang veng chhung atang te tin sawrkhar lam atangin a awm thei ang ang te leh ih veng pawn atang te leh hei tunah pawh kha ram pawn lam atang ten tanpuina LPS kal tlangin ih an rawn hmang a, kan lawm tak zet a ni tih kha ih kan sawi duh a, heng zawng zawng hi ringtu kan nih vang a ni tih kha kan sawi a ni e, lawm thusawi nan. Lawm awm e. Yamaha Ray ZR125 Hybrid scooter petrol heh lo ber, mobile phone nena thlunzawm theih a nih bakah a seat hnuaiah thil dahna zau tha tak a awm a, i him zawk nan side stand i tihthlak laiin a nung thei lova, kg 99 chauh a rit nghet tha si. Hybrid tharpuiin a pui avangin chhovah fuat a ngah a. Kawng ngila reilo te chhungin chak takin a tlan leh nghal thei a, tha takin battery a in charge tel nghal bawk a ni. Yamaha Ray ZR125 Hybrid. Infinity Design and Construction hi i mamawh hunah i lo hmang tangkai ve dawn nia. Video a i hmuh hi scaffolding, leilawn, duh huna remkhawma thiat darh leh mai theih a ni. Infinity Design and Construction hian sliding and folding partition, soundproof wall-ah Leadership Delhi leh Mumbai atangin an neih bakah North East Seven Sisters-ah leader an la ni cheu. Construction, Aluminium, Steel, Stainless Steel, Furniture Workshop leh a dangte an nei kim hle. Thlado Green Tech chuan in tinin power kan hnianghnar theih nan rooftop solar scheme chu ngawrh takin an thawk tan ta. Ministry of New and Renewable Energy, MNRE, buatsaih PM Surya Ghar Yojana rooftop solar scheme ah hian government subsidy cheng sing sarih leh sangriat thlengin a dawn theih. A dil duhte tan design atanga installation thlengin experienced professional ten an buaipui sak thei a, kum nga chhung an service sak thei dawn bawk a ni. Rooftop solar rawn apply ve rawh le. Kanan vengah tunah hian kan awm leh tawh a, Kanan veng thlanmual a chim nasa hle mai a, ruah sur nasa khami ruahtui han tla nasa ah khan tichuan an buai hle mai a ni. Vawiinah hian khawih chet ngam loh eng emaw zat a awm a, ehh silpauline in an khuh duai mai a ni. Loh theih lova khawih nghal ngai kha thlan sawmnga vel bawr a awm a. An ruang ruh ro te an phawrh a, then chu ruang la pum deuh te pawh a ni ang chu. Tichuan a piah lamah hian an suan phei a, helaiah hian khang ruang ruh ro an phawrh te, tin ah a la pum deuh an phawrh te, khang ho an khum that lehna hmunah hian hriat rengna an hming te tar langin an la buatsaih dawn a ni. Chutiang chuan hman la dawn a ni a, a buaithlak khawp mai. Anni hi a tuar nasa pawl an ni a, awmzia chu tunah hian. Eh la che leh mai thei ah enge ni la min thla leh tuar tuar thei khatiang ah kuang te pawh rawn lang leh mai tur ang chi kha thlan za vel a la awm a nih chu hahthlak ang reng tak mai a ni chutiang dinhmunah chuan an ding a ni a ani hi Pu Samuela a ni a Kanan Branch yma ah hian OB hlun a ni a veng chhung rawngbawlna ah mi tangkai em em a ni. Kan han inpawt chawp a khiti laiah kawnah lo kal ve teh kan tia hei a rawn tlawm ngai a. Chuan Pu Nghaktea ani hi Covid vang lai khan LTF ah Secretary a ni thin a. Kan in phone awl lo a, an veng chhung harsatna tawh chungchangah te eng emaw keini media kan nihna anga hriat tur tul leh He khatiangah khan ka zuk biak ber a ni Pu Nghaktea. Tunah hian Branch YMA-ah Treasurer a ni mek a. Tichuan Pu Zuala, Lalthanzuala, aw Thazuala, umm a ni hi Pu Zuala, Pu Lalthazuala a ni a. Financial Secretary a ni Branch YMA-ah maw. Tichuan hei an ni ho hian tilai hian kan han ding tlar a, kan han hawi thla a, kunglai thlan mual min te khu khuan lo khuh duai mai a. Khatiang khanin Helaiah hian harsatna an tawk nasa hle mai a, tin tanpuina neuh neuh anmahni veng lainattu khawngaihtute atang pawn pawisa an dawng nual tawh ni te pawn ka hria a. Tichuan hei keini hian hmun hrang hrang atangin Mizoram chhung leh ram pawn atangin Australia atang daih te, Singapore atang te a tiang khan pawisa tanpuina Mizo tlawmngaihna rilru leh inlainatna tak tak thinlung puiin pawisa an rawn vawm khawm a, chuta tang chuanin Kanan veng tan hianin hei cheng sing hnih kan hlan a ni. Pu Nghak te an lo dawng phawt mai se lang than tiraw Pu Nghak te le. Tichuanin helai thlanmual hi engtik hun lai atanga inhman tawh nge? Kanan veng hi Vaivakawn Atanga in dang kan nih angin Vaivakawn thlanmual kan ṭawm, rei fe kan ṭawm hnuah Sangkhat Zakua Samkua pahnih atang khan helai thlanmual hi kan hmang ṭan a ni. Tichuanin thlanah engzat nge mihring in inphum tawh ang? Tunah hian zathum sawmnga chho vel ka sawi dik chiah lo mai thei a, chutiang vel bawr chu kan indah mek a ni. Hemi thlanmual han che ina a khawih miah loh a kha a zat ve aia tam mah a awm tihna a ni maw? Aw, thlan a zat ve ang vel a ni a che lo a hi. A chhan chu inphum thuah ang chi a kha. Thlan khatah thenah phei chuan pathum han awm te pawh a awm a, kha vang khan a chan ve ang velah hian a ngaih theih a ni ber ang chu che leh che lo ang a hi. Aw, khuti laia a rawn tawlh thla pur pur mai kha. Kan lo hmu a, saw lampang Ebenezer lam atang sawn an lo la thla kha a viral nasa khawp mai a. E khami han tawlh chhe vek ho ah khan e a thlan lung vel kha engti nge inti inseng hawi nge a neitute in lak tir mai nge engti nge? Nia veng tha lai te an tlawm ngaihna a ropui a, ruah sur hnuaiah tikhan a ni ni 28 May thla nileng khan zing atang khan kan che nghal char char a ni mai a, tah khan Ruang inhloh hi kan nei lovin kan hria a, thlan 52 hi a tawlh niin kan hria a, chuan ruang kha inphum thuah kan sawi tawh ang khan ruang sawm thla thlan mihring 56 hnu hma ang vel a nih chu. Khang zawng zawng kha thalai ten an han thiar chho ta vek a, chuan he lamah a piah lamah hian hmun khatah thlanah tikhan thlanpui kan tih ang chi kha ni ber mai ang chutiangah khan kan han invawm lut leh phawt a ni a, chuan thlan lung vela kha ni e thalai tlawmngai ten an thiar chho a, veng chhung tual chhunga lirthei nei remchang ten a rawn thawh bawk a, tikhan thlan lung hrim hrim pawh hi a lung pangai chu tih bo kan nei lovin kan inhria. Awle awle, engtianga hmalak zel nge in tum ang? Tun dinhmun hian sawi fak a har ang reng a, sorkar pawn min rawn ngaihtuah a, kan CM te, Home Minister leh bialtu in kan bialtu hlui te thlengin engkim min ngaihtuah pui a, chak takin hma min lakpui han ti mai teh ang, kan Councillor thlengin, Corporator thlengin. Chu chu tun dinhmunah tak chuan khua hi tih hi la nih reng bawk si vang hian hmalakna han inruahman ruk chu kan nei na a. Engmah hi chet tak tak thei la ni lo a, sorkar thu leh la han ngaihchan te pawh a la tul bawk hmel a ni. A buaithlak hle mai, hei tunah pawh hian ruah hi a tla a, ruah sur dan lah hi fang a lian phian leh nghal a, tuihawk tiluang dur dur khawp hian a la sur tlat mai a ni. Tichuan kan ruah tui dawn dan hi sawi lawk thiam a har tawh a, tunlai khawvelah May thla kan tih te chu tun hma chuan a chang chuan khua keng hial thin. May thla ah hian ruah tui tlak mang loh a tam mai. Mahse, May thla ah khati khawpa tui lian leh chhiatna lei min ruah tui tam avanga chhiatna kha kan tawng nasa em em mai kum dang zawng zawng aiin a nasa a ni. Tichuan tunah June kan kai chho va, kum dangah chuan August, September, Chho vel hi ruah tui tam chhoh vang lai a ni thin a, chu chu kan hma lam hunah hian a la awm leh ta nghal a. Hengte hi engtinge a awm zel ang? Enge ni kan tawn chhoh zel tur hi tih pawh hi hriatthiam a har khawp mai. Ringtute tawngtaina lamah tan kan lak ngai viauin a lang. Hei kan hma lam hun hi a thim viau a ni, a huphurh awm viau a ni. Thenkhatin a han chhut danah chuan maw chungte chu thil awm dan a ni. Engpawh ni sela. Hei hmun dang atanga tanpuina rawn tling khawm kha kan han hlan cheu a nia, keini hi chu hlan tu mai kha kan nia, eng emaw kam hnih khat han sawi chhuah duh dang te i la nei em le? Awle, a lawmawm e. Tihian kan Pu Vana te kan lo hmuh awl lo cheu a, hmun hrang hrangah a lawmawm tak zet a. Tin, nangmahni pawhin chet chhuah theihna kan ti mai teh ang, mawi lo ni lo sela, thahnem ngaia thawhlawm chi hrang hrang mai rawn petu zawng zawng te chungah khan lawmthu kan han sawi nawn leh ni ta sela, hei tun tumah keini pawh cheng ching hnih ngawt mai mi rawn hlan a. Heng thil pek petute zawng zawng chungah khan kan lawmthu kan sawi tak meuh bawk a. Tin, hmun hrang hrangah chhiat tawk tun dinhmunah Aizawl mai bakah Mizoram hmun hrang hranga an awm tih kan hria a. Khangte pawh kha kan inthlamuan tawn a, tawngtaina bakah Mizo tlawmngaihna lo lang thin hi a ropui a, hei hi chhawmnun zel ni bawk sela tih kha kan rawn sawi ve duh a. Tin, tun dinhmuna kan chhiat tawhah hian Veng mipuite tanrualna a nasa em em a, sum leh pai mai bakah keimahni phak ang tawk theuhin ti mai teh ang. Mask hei 20 lek ka nei a, hei tal hi ka rawn ti veng a han ti te an awm a, a thenin a nuaih chuang a nuaih dawn dawn te an rawn ti a tikhan khang kha a lawmawm em em a, tin sorkar ina min ngaihsakna ah pawh lawmthu kan sawi bawk a. Tha takin helai kan thlan mual hi changtlung takin a awm chho leh ang tih pawh an ni chungah leh Pathian pawhin za ngai anga tih kha keini branch atang chuan kan sawi theih ni mai rawh se. Tunah hian Maubawkah kan awm mek a, Pu Lalthangfala hei ka bulah hian a awm a, mahni khan lungsei atangin amah leh hei a fapa Jerry-a bakah An nu ruang hi an rawn zawn a ni a, tlangval tlawmngai ten khaw hrang hrangah tikhan inban lek zelin kalkawng lei min avangin motor a kal theih si lo a, Mizo tlawmngaihna a rawn lang chiang hle mai a, a lawmawm tak zet a, keini pawn sawti laiah melthum an rawn thleng tur kha kan lo hmu hman a. Chutiang chuan interview te pawh kawng chhe karah khan an han chawl hlek kha an han bia a, Pu Thangfala hi chutiang harsatna chuan a tlak buak a ni. Ni 28 zing daruk vel bawr a ni mai ang chu. Sawlaia an chenna in Lungsei khua a an chenna inah khan huan zau tha ang reng tak enkawl pahin Sawlaiah ram tha tak mai an nei a, mi an ina lungmuang taka an awm lai khan tikhan ih lei minin an in a rawn hnawl ta thut mai a, an in mai ni lovin an motor eizawnna atana an hman thin an pick up truck thui tak lei min khan hnawlin kawng thlangah liam thla a, khawtlang tlawmngai ten An hnuk chhuak a, Lungsei khawtlang te an tlawmngaihna an inpekna social media lam atangin kan lo hmu a, an fakawm tak zet a, an khua inchhiat an tawhna te pawh hi a hmun ngei a va kal a, report te pawh han siam a han hmuhpui chak awm khawp mai, marawh chu hei heng laia kalna tur dang a la tam si a, hna tul reng rengin kan la buai a, kan la kal hlei thei lo a ni, an zawhawm khawp mai. May ni 28 zing dar ruk leh eng nge ni dar ruk pelh hret ang chu dar ruk leh minute sarih vel niang ah te pawh an ti a khatiang lai vel kha a ni a thil rawn thlen hun kha inchhungah khan Pu Lalthangfala bakah hian a nupui chutun ram min pansan ta a Pi Lalrimawi Lalrimawi kha kum 63 mi a ni a Pu Fala hi kum 65 a ni tichuan a fapa Jerry-a Tlangval a ni a, Jerry hi kum 37 mi a ni a, tichuan naupang te pakhat an awmpui bawk a, an tupa Michael-a, Michael lal awmpuia a ni kha kum nga mi a ni a, tichuan Michael-a a him a, umm tichuan ani hian hliam a tuar a, ke ah hian lunghriam a rap nge ni kal tha hlei thei lo a, ani hi nak ruh a na bawk a, chutiang chuan an ni pahnih hian rawn zawn a, ruang an rawn zawn bawk a. Pirimawi ruang an rawn zawn bawk a ni. Lungchhiat thlak khawp mai a, rap thlak ang reng khawp mai. Chuan hlangah an rawn zawn thluai thluai mai a ni kan lo hmu a ni. Chutiang chu thil tawn rap thlak tak mai kha a ni a. An pick up truck kha thui tak khatiang khanin ih leimin in a hnawl avangin repair fe loh chuanin han service leh chi a ni lo a ni. Chuvang chuan. Hmun hrang hrang atanga mi tlawmngai te, mi thil phal te, mi inpe te. Pawisa rawn thawh khawm tling khawm atang khan an ni hi damlo kan pahin mitthi ralna te pawh ni anga kan ti a, cheng singkhat leh sanga vawiinah hian hlan turin helai hmun hi kan thleng a ni a, chuan an ni pawh lo dam zel sela, damlo te lo dam zel sela kan duh tak zet a ni a, an thil tawn hi pawi kan ti a kan tuarpui tak zet a ni. Hei cheng singkhat leh sanga hi hmun hrang hrang atangin Australia atang te Singapore atang te hetiang khan tilai Mizoram chhung atang te pawn a nia mimal in an thawh te pawh a ni a heng hi ah then chu hnatlan nan te an tia then chu damlo kan nan te pawh a ni mai ang a hetiang khan a tul ang ang a inlo hman turin leh inlo hlan turin kan rawn daih an tia pawisa eng emaw zat hi kan kawl a. Chuta tang chuan singkhat leh sanga hi kan hlan che aw. Umm le eng emaw han sawi ve duh ta i nei em? Umm a lawmawm ka ti khawp mai a, hei hmun hrang hrang Australia atang te tunah khan a ti a, Singapore atang te a ropui ka ti a, heng hi Pathian hnathawh ropui tak kan dawng niin ka hria a, ih an chungah ka lawm em em a, hemi pawisa rawn thawh tute chungah hianin tin a petute min buaipuitute tuna min rawn hlantute pawh hian engemaw chen tha leh zung sengin min buaipui lo thei lo va, hei an buaipuina chungah pawh hian lawmthu ka sawi a, keini chang lo pawh midang an la pe leh zel dawn a, chung an kalna zel turah te leh an hmalam hun zel turah pawh Pathianin awmpuiin malsawm zel sela ka duhsakna ka hlan a ni. Tin, lehlamah chuan kan chhiat tawh chungchangah khan Lungsei mipuite chungah lawmthu ka kan sawi bakah a Samlukhai te, Sialsuk te, Hmuifang, Sumsuih, a hmingin ka sawi diat diat mai ang, Sumsuih, Maubuang, Aibawk, Sate ek, Tachhip, Mual Lungthu leh kan veng mipuite chungah hian min buaipuina leh harsa tak chung lei min karah kal hlei thei loh chunga malte malte thleng thlenga chirhdiak dai ngaih lai pawhin Mizo tlawmngaihna ropui tak mai Zenung Zenung kha an la nei hlawm a heng ho khua hianin chung chung ang Mizo tlawmngaihna Zenung chhuah chunga keini chhungkua mipa kan kan nu an lo zawn a ei a ruang kei min zawn bawk a ka fapa hi an zawn bawk a ka tupa ni se puak a ngai a ani lah in ih an hmel an enin puak duh leh duh loh te Chumi puak ka duh lo ti zel mai khawpa naupang a ala ni a. Khati ang chunga harsa tak maia min han thlen kha ka lung pawh hi a chhia a. Ih, Mizo tlawmngaihna pawh hi a awm tawh love te pawh kan han ti tak nang a, a lo a lo la awm teh meuh a ni tih kha ih ka hriatin ka lung pawh hi a chhia a. Hualngo leh Melriat te pawh kha ka ka lo sawi hmaih a, tin kan lo hamhaih deuh bawk nen ih thil han sawi Kim te pawh a lo harsa ve a ni ang. Ih, min lo hrethiam sela, anni te pawh kha an chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Ih, tunah pawh hian sawi kim loh tam tak ka nei ang. Ka sawi kim loh te pawhin ih, min lo hrethiam sela, ih, ka sawi hmaih a ni. Ka thinlung takin an chungah ka lawm em em tho a ni tih kha min lo pawmsak theuh turin ka han ngen nawn leh a ni e. Infinity Design and Construction hi i mamawh hunah i lo hmang tangkai ve dawn nia. Distributor for LG, D3 Business Enterprise. Honda Big Wing lirthei zawng zawngah cheng singkhat sanghnih zariat discount a awm a, he discount hi kum 18 atanga kum 25 inkar ten an claim thei a ni. Thlado Green Tech chuan in tinin power kan hnianghnar theih nan rooftop solar scheme chu ngawrh takin an thawk tan ta. Rooftop solar rawn apply ve rawh le. Yamaha Re ZR 125 Hybrid.